kumsang ni som pariata khan United Kingdom a kumsom pariata upa Robert Nongsu chengin London a akhosa a limchan lam khove lu chelin professional actor ne phahialin limchan lam atui chela anu le pa Colin le Sally te chuan a limchan khovela chuan an thlopin an chung kwa hi chung ko in ngei le in po ta kan neya Naomi pa kumsom paruka upa Jamie anei bokani Jamie ne hian anin kom ngein Boshan thelo khophial ni in answer china anom dun to chuan engkim anti dun china una mani se chanang mai in anin koma anchimam donin in hnial boin in ti tausan chang nei ma se reilo te a anin kom le ngal mai zelani Robert hi mi sha thiam na nga tak le ngil nei tak sum le pa ya nei angang po a chan ai midang ma mo te hne na seng she lo mi ni chum khat po anau pan lain apa chuan bom ke thei chunga paisa thir khatla chu pein ama mo na mang turin atia Robert chu benka kalin Africa no pangrang vaile chan hai te tan a hlan fai veka athil ti hi midang she shelo ma se benka na thokta chuan an chuan ema wangin anu le pa te chuan an she ve chawani football rugby le taekwondo te hi ati thei zek maya alim thein midang ti hlim tu ber ani china ni mi zongzong chunga a cha in angil nei hleya a chan po anau pan lain a thau chin ema wangin no pangdang te chuan kom du lovin fiam tho thonan an mang china musile ti du da cheomzia a shiat wangani pakhat he wang hian a school kalna a son pha a are ru shi selna le an rin tok na chuan a tur pha hle bokani anau pan lai chuan no pangjak zum le ngoi choi tak ani chin rol thar ron ni chuan mu thei khopin ami za chuan ma asona lemchan lam chuan ari ru ne in ari ru she omna le peng tuwa angaya ari ru a chok jang khai chin ni in angaya ni ano pan lai chang to zo khan lemchan chu an u nawin nuaman lo te le zo khi alo ne ya anin khwalte lem te chuan thopnumak sak tak tak in belin mei chelem patling lem putar lem thlengin an chang chin ani Robert chuan chanchin bu changa advertisement chu moin Trust Me I'm a Teenager TV show chang tur chuan audition anei veta he audition a tlingzinga hian he TV show in lan tur chu winner an thlang don ani Robert hian nei tu ni na a ho nge ya hemi nu hian anau Jamie nen audition nei lein King Arthur movie anin lan dun dona apa Colin chu na men lovin a lima a chuang ve hle ani he movie in London te sha chuan sakor chung chuan zirna tlasa te a fapa te pani chu akal tir nge ma se van doi thak takin movie ti chu ani chuan Jamie le Robert te lan na sin tam jok chu pai ania lu mu thau ma se Robert chu anwalin lo nei lo ma se movie ya lan tam thei ka du jok ate mau maya are ru anave hle ani hemi nu hian movie pani The Bill tile After You Have Gone tia ain lan leya a theina pianga chuan audition anei reng bok a bei chang awang chuan khovel pum hwa palar novel series Harry Potter a chuan Marcus Belvia anga inlan turin role pek ani veta a series parukna Harry Potter and the Half-Blood Prince a khan ani ain London hian kumsom pasari chawa upa ania role thar le tle role te du thu sam pakhat ani nge yang Robert chu lomin a chian te le an laina hnai te hne na Harry Potter movie a ain lan tur tho soi te chuan chu tianga mi shat lo movie a ain lan thei chu makan tin an oilo hial zoka a fiam thu ani te an ring hial zoka mase Robert chuan apa chu Colin a fiam thu ani lo zia soi sak turin adi china apa line alo phurpui thiamin an chung khate hne na chuan Robert chuan dot a soi lo zia hlim takin a soi china ni Ravenclaw zirlai Slughorn Slugclapamiangin ain lanta a chang tupa Harry Potter Daniel Radcliffe nen sin khata an lan na po oma rolian thamne lo ma se Robert chuan a ngai hlu tak zeta alem chan khovela chuan bung thar akai veta ain ngai ani alem chana chuan ati tak zetna an mu wangin a chan puite puin an ngai na hlum hleya a thon thoa atana rol om to lo ma se series pasari na Harry Potter and the Deathly Hallows a chuan a roi tu te chuan in lan le turin an ti hiala a topa chuan actor hlo tling tak ani ve to dona an ngai ani mase van doi thak takin
Harry Potter pasari na edit ani male ti chwa ani main achunga vandoi na athleng da sia arol tur achanzo nu reilo te a chuan rong taka tha ani don ti reng an sha si lovani meini somni pathum kumsang ni paryada chuan lemchan mu nom taka ainlana wang chuan alomna nei turin a chian tele anaw jeme chu metro bara intihlim turin a shwai chhuaka mase atuk meini somni pali jengkara chuan apa kolin chuan phone call dongin afapa Robert chu vi ani thole damdoina awm thun ron shil tamaya rang takin Robert chungte chu damdoin lama chuan an tlan ngala an thlen chuan police te chuan zanma salama thil thlen dan de chu Robert chian inlam ve dang de hena chang chuan an lo sia a meini somni pathum zana chuan barpona chuan mipa tu emo chu an rinak naka inhnial por thom ania bara thokte chuan chian hawin hniala ngain police call ngaya po an ngai lova anu reilo te a Robert ati chian hau chu bara tangin an chhuaka an rizui hak boka vandoi thla takin Robert ati chian hau le mi pa pakhat pol lama lo omte chu anin ti buai ta a Robert chau ni lo a chiampa kumsom ni pathuma upa Dean Saunders chuan a ngonga vi atoka Andrew Dorman kumsom pasari upa chu a oma vi ania kumsom pakwa upa Nick Jones chu akota vi nivebokin kumsom pasari upa tho Charlie Grimley chu abana le akhabea vi aniboka anni baka hian Tom Hoskins chuan liamator baka Robert hian liampuya twara voinga lai vi ani Nick Jones chuan 999 emergency callin police arang thei angbera lo thleng turle anmani beitupa chuan chemte a amale a chiante a be thu soyani din chu a ngonga vi nei wangin a hliam anang reng hleya ani po hian atwa chhuak zodo loemo ati nuwa vanei thlak takin damlam apana mase azang ati koyawangin azeng hlendon ani mel Robert chu aboral ti achungte an shil chuan anu seli chu damdoina ni khwa shelovin atluwa Robert arwang chu Royal Princess Hospital a autopsy na yaniya result changa alandan chuan Robert chu akochunga a hliamin internal bleeding siamin chu atwar chhuak zo talavani Robert chande soidana changin an mani beitu chu mipa pakhat chawaniya mase chemte pahni akenga ama a ponlama inhnial por opo kha chupa le Robert de chian hau ania Robert te bara an lu nu chuan chupa chuan chemte lain an lo chwa hun alo ngak reng alo ni chemte pahni akeng ti shelovin akut le lama chemte pakhat chu an lak sak thaya Robert chuan leya bo thluk tuma akwa chu miswal pa chuan chemte pakhat chuan Robert chu alo vit tamaya ni hetia Robert che chanpo chupa chuan anau Jamie chu thawau wangani ome Harry Potter star Robert Burrell thu chanchin bole new shangshanga ti chhuani chuan Harry Potter fans te chuan an uin an thin a ur hlemaya anui ziale an sun zia ti lan nan vi ato na hmona chuan mitam takin pangpar le balloon te an da a lekhathon te po an da tel boka lekhathon pakhat chuan miril ruwa a hne hlemaya chu lekha chuan pangpar te chu an chuayanga ni po kola a her liamang mase nang chu engtika ma thenghil iningai don lovani ti in Robert thatto hi kumsom hi pakhata upa Carl Bishop ania kumsom panga ni in skola changin abanga ti chuan motor siam na athok china mase Roberta athala hi chuan zule mezia zuin chemte pain kholaya awakwa china na thopo anei lovani ome Carla pa chuan akeron pen chhuakin afapa chuan midang zongjong a thatlo chu awa nei thole rirulam enkol amamo zia asoya mani in thunun na anei lovin athinrim chuan khwa amoto thin lo ni in a soibokani Adam Lai Khan Robert chuan achungte hena anni aya aboral masani chuan anvuina kordum halawa korrong englampang haturina chila ama anvuina kal zongjong ten anei theitur Krispy Kreme donut chu chop turin atiboka rong phorna motor dum ayin awara du thu alo soitowa tuma chablo turle hlim mel putura adu thu soiboka adu dan asoi chip charin kumno pangte in athidon ti hi asheloke moti mai turani aduang tak chuan avuina hunchu manania Warner Brothers Company Harry Potter movie anti chhuana ber
WB Pictures chuan Robert anwei zia le poyan ti zia te a chhungte an turpui zia thu an ti chhuaka alem chan nu hnung ber le asul nu hnung ber Harry Potter and the Half-Blood Prince premier ani chuan Robert a chhungte chu somania an fapa limthla nu hnung ber chu hlim le lungchetakin an thira Harry Potter cast le crew te chuan Robert zana le share rengna lan tirnan bracelet war an bun vek bokani achang to no ber Emma Watson chuan interview na chuan Robert tan liao abunani thu asuya poi khoina a thlen zan la khan Carl Bishop chu police tenan la a Roberta atha wangle midang siam shei manga a hliam awangin thu boy siam sakania korta athu boy ngai to ani donani Robert nu chuan vanramakal tur an omani chuan afapa chu kal ngei tur ani thule afapa nun na la tu chu angai dam thailo tur thu asoibokani traila chuan Robert champa Andrew Dormer a oma chema vi tok tu chu stana dingin beyan to zana thil thlendan chu soya son zengta kha awa nei zia chu mitinin an soiboka ani po hi thi theidin huna ding rengani ya beidong lawa a beizara muang changin ke in akalve chet thei towa ma ason ve tel tialani Jamie chuan stena a ule a chante baran lo omlai chuan pona chhuakin kal chuan aron pana a chemte chu muin nawa idu vem tihin chema vi tum chuan a thi chaya Jamie chu bara tlan lutin Robert le a chante chu awashila anaw thlaphang me Robertan a mu chuan a thinarim hleni in Jamie chuan asoi zel dan chuan girl le a u te chu anin ma chhon chuan a mel chura pomin a ku chunga engemaw a lut ang mai niya a sha thu asoi bokani an thu soya chang chuan bara an kal mani nga liam vel ta khan girl le Robert a chante hi an lawin di thiam lo to a girl chuan huatna na satak alo pa reng ti chu hai rual ani lo jury de chuan girl chu thiam lo chan tirin just chuan dam chung lungin tang turin a chung thu rel saka voini thang hian Old Bailey tan in London UK a ala tangani